Vawiin ni 15 khuangchawi thla 2022 ah hian kan thianpa Pu Robert-a huanah Lengpui ramah thiante ho nen kan kal a, nuam khawp mai a hei a thlam hi nuam khawp mai a chheh velah hian lung ti leng tu an lo par chek mai a han en mah teh u eng dang a ni lo zam zo zo ar chhuang ngat a ni mawi tak a ni heng hian lung a ti leng kan naupang lai han ti ve khang lang ila Maubuang neih kuma kan thlam sir a Zo ar chhuang an vul chek mai te kha min hriat chhuah tir a chu mai a ni lo a mawi chung chuan zia hian en ila hei hei siamtu themthiam zia leh siamtu ropuina a lo lang tlat thung. Chu zawka chu vawiinah hian sawi lan sarh kan duh a chu a ni. Zo zam zo zo ar chhuang ngawt mai helai hmunah hian an lo la vul chek mai a lunglen thlak khawp mai. Hei ti hian vul chek mai a khawnge kan pawt hnai deuh ang aw a buk tha lai deuh kan zo ang a. Heta mi hi kan la tawh a helai ami te hi mawi a inti riau amah pawh hian mawi a inti a ni hei he nala inti khawp mai a thle nghel nghel mai a a siamtu siam danah lung a awi tawk tih chu a lang reng mai a ni hei aw hei pawh hi. Pangpar angin ka chet zia lan tir ang che tih kha ania pangpar angin a mawi dan te a siamtu Pathian siam chhanah te an phun nawi ve lo an nihna ang an zahpui lo an lan tir tawp mai a ti hian an rawn par chhuak a an mawi em em mai a ni. Ti hian keini mihring te hi chuanin a siamtu siam danah lungawi lovin kan vui mai thin. An ni erawh chu Pathianin a siam chhan ang takin an nung thin. An che an awm, an par, an vul, an mawi a ni zawk a. Pangpar atang hian mihring te hian zir tur kan va ngah em tih kha vawiina helai huana kan fehna atang hian thil chiang tak te a lo lang a zam zo mai a ni lo a heng te hlei hlei hi a mawi zual a par mal te hi in lo hmuh chian atan mipa ve ngang tan chuan a hming kan hre ve bawk si lo va nakinah comment lamah a hming hria ten. A hming dik tak hi min la rawn hrilh dawn nia aw vawiin zet zawng tute maw ram changkang kal ai pawn kan hlim zawk e kan hah a kan hlim si mang tha ule.